zovid kan lo kêu lệ ta in zavain chi bai le effect ule tun chu ma chuan mi lar mi tha mang chan chin kan ngai thlo don ani Australia ma hian kum engama zat kal ta rang khan Nawhchizuar hi danin a phal sak tlat maya hetiang ani awang hian herama Nawhchizuar ho po hi zalen takin ko thlera te chuan wakin dortu turan song kon sa thin hle ani heidi hamare po hi Nawhchizuar ni in kumsang kha changwa somriat bor chovel khan ambegan ko thlera zei tak main ama dortu tur tapin hun alo mang to thina Nawhchizuar tur hian license po nei thapin kumsom lai mai hetiang hian na alo tok ve to thin ani customer mu te po mi zein ang lo tak tak ani nok hlom mai a customer te ti lung oinan maksak taka han chet vel po hianga ve hle a ma se December ninga sanga chakwa sum ko kum alo in her chuan customer sual taka tong fu ta he customer sual jet mai hian haidi chu thatin arwang hi an khodaya ram noya chuan tukru in kal santa ani haidi hi tha ani nu hian arwang chu mu chu la ven omwang maya an tha tanga kar thumna ha December ni somthum pakhat sanga chakwa som ko kum alo her chuan hai karnu pa te chuan haidi hamari ruang ram noya lo le treng mai chu an mu chuak ta lo mai man mo takin police ne lama chuan an hriat thir ta ani police te po chuan an report dan bo zuin haidi ruang omna lam chu an pan ngal ta a arwang om dan te mun takan han sir chian nu chuan a stocking hak lai chuan roka re hlum ani tin ra thei ta a tin aban reka chuan phuarna nu ma ni om tak chu mu turom tel bok autopsy result ero chuan pongsolna nu ma chu pakhat ma mu turom lo thung police te tan po chuan Tualthah turom hanrin hlal mai tur chu hriat thiam har hle a anil ru po boi ro khop mai ma se haidi hamari thina chu abul tran na alani chau haidi tha ani atanga thlatam poral ma chuan Nawhchizuar dang pathum ngot mai ruang an char bele ta a heng an ruang char te tak sa hian sei sakna nu ma mu tur om nul boka ban hil de ma sari ruang chu grass bolli monga chuan char ani a elfides rampi kumsum tum pangami ruang chu ram noya char ani boka tin hei mai bak a hian Sylvia Jaklari kumsum ni pathum mi ruang chu thingkung bula char ani bok heng an ruang char pathum te hi haidi ang bok hen an roka stocking are hlum ani a aten chu sarok te thoin an ruang hi oma an taksa chon sei sakna nu ma ti hriat tak hian aduk thle thlo hlom mai ani Australia ma chon serial killer an la nei ngai lawa an khomi puite po chu an chi ai khop mai an rama serial killer voi khat an tonna ani a achui tu telam po chu ton hriat la nei lawan nia wangin chet lak dan tur po chu an re thiam lo hle ani April nili sang kha chakwa sum ko pakhat alo in her chuaka Australia police te po chuan Tualthah chu chui chu tumin an thei top chuan chu ve zela thuni tu lam po chuan an ma ni mai baka an rama investigator team tak tak te an roi bela heng Nawhchizuar khong ai thak tak tak te thattu hi man tumin thei top in an han chui ngal char chara Tualthah dan chungchang chui tur hian Dr. Ans Gai kara Australia ma detective team ber te singa team ber chu ruat ani a ngai kar le team te chuan Tualthah che dan chu ngun takan chui nu chuan mi pakhat rin hlet an nei ta a rin hlet an nei dan chu hetiang hi ani Salzburg chanchin buan Nawhchizuar thana chungchang an chu police officer pension to pakhathian lo chiar fu ve a athil chiar chuan kumsang kha jakwa somsari pali kuma Tualthah case chui chu pakhat chu hriat chu tir zok mai chief investigator Dr. Gai gar chu abeve ngala kumsom panga liam ta aram noya meche pakhat ruang a char chanchin chu a hril ta a hemi kuma ruang char po hi Gai gar case chui lai mek ang tho hian athum no hak lai ngeya abra hruya re hlum ani a Tualthah tu hian ruang hi ram noya tho pain ma se van nei thak takin an man hlo mai ani Tualthah tu hi dam chung lu in tang tura achung thu rel ni ma se mai ni somni pathum sanga jakwa som ko chuan haidi le midang pathum rong an char ma lok hian parola chuani thu officer pension chuan ngai karan hena chuna ron rila chupa chuan rama le khaziak tu lar tak Johan Jack antarwi kar ani nge ani Johan Jack antarwi kar hi okas ni somporok sang kha chakwa somma pakhat khan alo pianga anu hi terasi antarwi kar ni in
Nawhchizuar a zong tho ani a chanchin an sian a then kata chuan anuin a pai lai hian zela tang nin an soi zela tang a chuak nu lok hian grasa chekin jeka hi a hring ta nin an soi bok an jeka hi Nawhchizuar ho kar selian ani awang hian a hun man dan po hi har sa chho ve leng ti chu arin om jeka hian kumsang ka zakwa som sare pali kum khan market scafe re chu abra hui ve khian a rekluma arong hi ram noi a nu chein atul thana wang chuan man chu ani ta a dam chunga lungin tang tunin a sung thon rel sak nge ani an jeka hian lungin a tan chung hian lekha ji lama tui chho tana thon thu le phom engam ho aziak thina athu ji thiam awang chuan a lar chhota view mai hei bak a hian chanchin siana autobiography parke tori the trip to prison report of the guilty man chu documentary nan siam sak nge ani a thon thu ji a phom ji ata hi mitam takin an siara hanga ina man ti in mi puipon an lot chho le ani kumsa ka sakwa somriat panga khan mak tak main an che kan tarwi kara chu chhuat turin mi puilam atang chun campaign a norna ha chuak ran ta a le khaziak mi te zai thiam te la journalist tam takin a chanchin hin ngai ven em a chu the inan hian thei top chuinan campaign pui ani heng jing a hin novelist lar tak Nobel Prize polo dong hil to elfreda yani lakle gan thar gra sapon tel ve nge ani milar tak tele mi puilam atanga thom ani len tak em awang chuan je kan tarwi kara chu meni somni pathum sanga jakwa som ko khan chu ani ta a chu nu loka hian me chapali ruang lai mai hi char ani le tamai si a amalama lo che to dane nain an em awang chuan rin hel ber po ha kai chho ta reng ani a chanchin an hria thei ang te chun han chui ngal char sara a hun man dan te chun bo zui sel boka an rin hel na ti zual turin in thana thlen hun lai bor vel hian an rong samna bu nai lok a hian lo om vek mai tin heng mai bak a hian a chanchin an chui sel na chuan kumsa ka sakwa som kwa September tha vek khan pro ka hian a sin tian ra chuak le ta a pro ka cham hun chung hian Czechoslovakian mese pakhat Blanka Bukova i rong chu char ani a tin ani po hi bra hrui tho ware hlum ani ve bok chuti an rong char thi dani nang vek mai an charna mun bor zong a jagala om ve chi amai chuan an rin hel na ti sang khop maya ma se fin a thatak ten lo chuan han pu thluk mo the chu ani bik si lo October tha kumsa ka zakwa som ko pakhatani a regular premi kum som thum pani mi chu thleng mo za ta bo nuwa chuan a chung ta chuan phone call thin thong tak mai an dong thut maya chuan phone call don chu mi pakhat tu ti hriat lo hnen atang hian ani a chupa chun reginai thattu ani thu hrilin reginai thattu ra pathian tir ani thu le atak sa chuin hlanna aman thuron hrila arong chu hremun hoi zong ala bo khupreng thwa soi tel bok achung te tan chun ariluna thlak du khopang hetia phone call an don nu hian reginai rong chu midang ang bokin an mu vele ta ani October ni somni bani kumsa ka jakwa sum ko pakhat lo her su chuan Austria thunei tu telam thun che ka chu thu zofia turin an hruai ta a fin amu mal tak nei khar lo ma se dop chu the anin be se ani je ka po hian an zona te chu tha tak chun lo changin Nawhchizuar te chu le kha bu aji atan le mi pat me chet na man pui tura pan thin thua soya ma se an rong char te chu hriat ngai lo thua soi ve thung in thana thlen hun laia omna chu hriat pui tu ta tlem ma se police lam chun fin adang tha tak an nei chung bok si lova soitongin ama hi lekha buziak tular takani ve wang hian mi puilam atang chuan tan tu anga em boxi police lam tan chuan han man ngot thei chu ani bik si lo achung chang ngun takan ngai tu nuwa chuan an se zol chole tari ngot mai ani ma se che ka chu en liam mai an tum pi khau lo an che ka hian in nam noina ani nge an ringa Dr. Gaigar le a ho te chuan fin a thatok tak zon chu a man ngei chu an tum ru le a ti chuan ama aya chik le zolin an chui chho le ta a je kan jela tanga a chu ania kar khal chu an chui le ta a kar chu midang hne na lo hral man dei to le ngala fin a han zon le po chu thil hau tak zet zong ani nge yang ma se chu kar uluk takan en nu chuan kar chunga samjai pakatan char chu en fe turin an thon ta a vanai thak tak mai nan samjai char atang chuan dianen la chuak thei lo mai an rong charte DNA ngun takan endik nu chuan September sanga sakwa sum ko kuma pro kan rong char
blanco boko vai nen chuan ai nang chia ti chuan ra chuak thei ta a DNA test result atang hi chuan blanca hin jeka kara hin a chuang ti chu a chiang phot mai ma se that ngei ani ti fin fi na hala tling lo tlat an jeka hi 12 thatu ani ngei ani ti fin fi na tur chuan hei aya fin fi na chiang zok hi nei angai ani detective ngai kara chuan thei to pin han bele a Austria Nawhchizuar te chuan han kom kwal vele a message ka chun je ka chuan hriat thule regular customer ani thu soin anin polai han ka fa bun tir ji athon soi awan nei thla kan ti don nge chung an Nawhchizuar kom zinga pakhat chu an rong char zinga mi haidi hamani chen nu chu alo ni lo mai an che ka hian a chen nu haidi chu tha ni zan a belai chiang taka mu thule hemi zan hian je ka hian ni dar jacket u ka hak thu po asai chuak thei lo mai DNA test result ten en chuan fin fiana an nei thokata an fin fiana nei mang chuan ngai gar le ho te chuan jaka in en fia tur chuan phalna an chuak thei ta lo mai an jaka in lo lai lam pan chuan man mo takin an chuak le ta ani an jaka in lo lai kong khar chu ponama rang chuan an han ki ka ma se tu man an chang lo an klo hong ta throi mai in chung an han lu chuan tu man om lova an tap kuang hal zung zunga leather jacket uk chu halo om ran maya forensic evidence atan an latang hal ani abol lo bom an han en chuan thakokal ta khan California seafood restaurant a chol na receipt an hotel bok USA azin ti chuan hriat bele ta phot mai ma sen be se ang chuan fin fiana handang mu tur chu om ho lo thung an che ka hi mi fing tak mai ani a police te ai hen pen khatin alo ma hret ni in angai thei ome chief investigator detective ngai kara chuan an che ka che dana chuan fin fiana chiang ke kok an mu thei don chuan a hreta lova an mani aya ton hret lo nga to pun mai tulin a hreta FBI lam chu be in an case thui lai pui tur chuan a pun tangot mai ani FBI le police rang kop chuan thei top chuin 12 thatu man tum chuan an han be le ta a an chek an tarwi gar chanchin an hriat theyang ang chu an jong chun zom zela ani khat chu Fred Miller an hena tangin ngai gar chuan phone call dong lo mai Miller hi California detective ani a ani po hin Austria ma thil theng ang tho case hui chu ala wan nei thu halo hrila ngai gar te chuan an case hui lai na in zom na ani nge ringin Los Angeles lam chu an hoi vele ta ani detective Fred Miller le a partner Jim Harper te chen tun hian thlaeng mazat liam ta khan Nawhchizuar thana chung chang chun lo boi pui ve khop mai hi alo ni a Austria ma 12 thatu an chui lai mek nen chuan an chet dan zong zong chuin ang khop mai rampani America le Austria detective te chu in bia in an case hui lai chu chanchin ten ril ton thina aram ram dai hini ve ve ma se an rong char te chu an thi da nain an mai ba ka chuan Nawhchizuar an ni zel mai boxi ani ngai kar chuan amirin hlel bera jek an tarwi kar chanchin te chu Miller an hena chuna hrila Miller po chuna thuria chu bo jin jeka chanchin chu han chui ji ve nga la jek an tarwi kar hi chun thlatir sang ka chakwa som ko pakhat kum khan Los Angeles a hian a jina ni engoma za da cham nu chuan July ni som pasari a khana chu san vele ta a han jeka hian a kum ma sa sang ka chakwa som ko kum ni pui lai po khan LAPD headquarter a hian kalin an journalist ani thuar hrila athil je turata na mo wangin California Los Angeles a police patrol wala kalphalna adhila LAPD lampo chuan mun taka jaga thilna chun ngai to sak nu a chuan anno phal sak ve mai bok chutia dhilnan phal sak nu chuan police patrol duty chu azui ve ta ani police officer nei na chuan German magazine a je tur chung changa boi pui thu hrilin Nawhchizuar om tamna muna kalangai thu lo hrila chu police officer po chuan Los Angeles a Nawhchizuar tombuk lian bera chuna lo huai ve mai bok ani Shannon X Lee hi kumsom ni pakhat mi ni in California Nawhchizuar a jong ve tho hi ani a kumsom paruk mi lek ani line anin chu sanin kholaya hianin zuar thina jeka California chamchung juni somni kum sanga sakwa somko pakhat khan arwang hi sarni in arwang charlai po hian sarwak ngel ngam tak hian oma angonga hian bra hak lai hria re hlum ani a autopsy result alandana po ke a hian phuar ani a asera hian mi pasari lai mai chi an hotel bok Nawhchizuar ani a mi hrang hrang amut pui wange pong solon ti po chu an re thei ta chung lo ani
seneni ruang an char atangani somna chuan Nawhchizuar pakhat Irene Rodriguez ruang an char vele ta arung an charna hmun hi tangda khomna hmun ni in seneni ruang an charna atanga mel khatle champe vel le ka hlaum hi ani a ani po hi ango hin bra ri haklaya re hlum mani le bok arung an char atanga ka ni poral ma chuan avoi thumna tan seri ruang an char vele ta midang ang bokin ango achun bra rin re hlum ve tho ani a heng an rong pathum te thana bra rin suidan hi ain ang veka Tualthah tu chu mithum ani ti chu achiang reng mai detective Miller chuan cheka chanchin a hria chuan omna chin chuan chui ngal wata seneni le Irene thani lai hian an rong charna atanga nai te social hotel a hian jeka chu aria kani ti chu a re chuak theya tin rong an char tho serian mu hun berna mun hotel vicinity a chuan jeka hi om vele chi mai bok arin hlela kai da khop mai detective gai kar pochun Nawhchizuar te thattu le Austria Nawhchizuar te thattu hi mithum hun ani chu aring etle a ele lampan chuna kalta wang mai ani police lam hian cheka hearing lel view ma se ama hi le khabuziak to lar tak mai ani sia mi puilam na chun hetiang thil ti tu hi ani an ring phal lo buru mai boxi cheka po hena thil ti la chu chunjom zelin article azia thin de po chu chol san chuang der boxi lo interview na opposite police lam chu athem tu chak chuaka Tualthah tu po thlu kan tum wang hrim le zera tan tir le an tu wang mai achuna po sak hial ani FBI agent ton shet lo nga to tak mai Greg McCarrier chuan police te fin fiana le an ngai dani sa chu da tha in ama nge chuan uluk takin case chu abul thu tang chuan an en non le chara experience nga to na na chu a film khur khop mai an rong charta chu amalte te ina indikleta a Austria Tualthah tu hi chuan ami tha te hi tum apong sual ngai lova ami tha te ngun takan han chui chian nu chuan Tualthah tu mi zia tu ramang chu a re thiam thei da war mai Austria Tualthah tu hian heng Nawhchizuar hawa dor lai hian apa thei lo anga chu chuan a main mu niam na na sataka siam anga an ko hupna na thatta mai ni na lang ani Greka chun elelaman rong charte po chu amalte te chun en non vele a an rong charte kar engamaza te entik nu chuan heng mi som pakhat thattu hi mithum mun ngei ni chun a hreta a an Tualthah tu zan lai chu che film kur le ani thi po chu hei rol ani lo mi fing tak ani ti chu a che dan atang hian a chiang reng mai ngun taka FBI nen tang ko pan han chui nu chuan an che kan tarwi gar bok lo chu rin tel kai anam thei ta chung lova Tualthah na thlenna bor vel a hian alo omzel mai boxi amai ro chu soitong khan athat ngei ni ti fin fiana chat an nei boxi lo wang chuan hanman top chu arem chi a boxi lova Tualthah tu arin lel kai en thak mek ni ma se an che kan tarwi gar chuan zamna sete ma hian ei lova bara le party na te chun kalin thoveng tak hian hun ala mang ve zela mila lo ni ta chu me sangai zong tu po nei ve zela abar kal na pakata waitress kum som paret mi bian ka muraki nen chunin tongin anin nim nai chhovio mai bian ka chun chuti milari na an bevel chu nuam hi halo di khopa an che ka hian Austria nin thule chuasana Switzerland nama pem da achak thu te a hrila bian ka i tle rol a ve tak mai chuan che ka chu akalna pianga zui ein hom thu halo hril ve bok kum sang sa kwa sum ko pani lai mai halo ni ta Austrian detective ngai garale FBI agent Greg chuan me sa som pakat lai mai thatu chu chuicho timin thei to pan chua zela University of Bana tangin an fin fiana thon chung changa phone call lom om tak mai an dong tlok maya an che ka in chunga le tar chaket an lak le haidi hamari tak sa fe par chu thumhun ani thu an rilta an rong charne na thon som thei tur fin fian om thei chu an lom kher mai ma se top san mai chu an tum chuang lo medang som rong an charte chu ama thange ni ti fin fia tumin thei to pan chua ta zela chumi tur chun vi ke pan ti mai violent criminal apprehension program chu an han pun ve ta a vi ke pian computer a hetiang criminal case lian tham deuh chei chula chualo tam tak chu an lo chin chia to a Greg ate thian don chun Australia Los Angeles sign tha na thlen dan data an thi dan len rong om dan an bo dan zong da chu kim chang tak mai chuan computer a chuan an da thata a Greg chuan computer hmang chuan
an case sui lai te chu in zomna an nei le nei lo criteria rang sompanga lai nen chuna khai kin tira darkar somli pariat lai mai nu achon result an re theita heng mai se sompa rong an charte hi Tualthah thu mun ve kan ti chon re theita ani FBI lam chun fin fi na chiang tak mai an nei theita boka an check an tarwi kar chu man theina an nei ta police lam chu check man tur chu na in lo lama chon an kan le ta a ma se na chon tu man lom lova an check chu na in chu chu san fel vek to hi alo ni a thunei tu te lam chun be kol ha zunga thona le train kal suak tur zong chon dang vek boka ma sian son per an check san chin chu hriat tur reng om si lo an check hi FBI ten an chui chu ma hian a bial nu thar bian ka muraki nen chuan Austria thunei tu ten an chui phak lo na mun danga chuan alo in thiar film man vek hi alo ni a an check hian atlan chiat mun atang hian Austria TV so nei tu te chu abia a atlan chiat chan chu athil ti sul wang ni rawin police ovena dota an puna wang ani jok thua sei Austria rama chuan man tura thu pe kan suit ani phot chuan an zona te chang tura hon a hrelo thu te asoya hetiang takin media lam hi bepok ma se Austria thunei tu telam chona biruk na hi an re thei chung lo ani police lam chon a chanchin an chhe ji na chuan a bil nu bian kai ne na an tan tun ti chun ra chuak ta thoya bian kai thona bar nei tu te chu thuan zot fiata a an che kala bian kai te chu America chol mang tura an jin thun no shila bian kai chen penu chu thu zot fia ve ngalin bian kai nu hian a fanu le bil pa che ka chu a mu to thulo soi ve bok anu chuan bian kai po chu paisa thon thin thulo shila New York atanga Florida pan antum thulo shil tel bok police lam chuan bian kana biak vele thunei tu telam hriat tir ngal turin anu hnen a chuan an shil ngal boka police tena heti anti atanga ni khat aliam nu chuan bian kai chuan paisa amum awangin anu chu aron be pop ve lo mai afanu chu mi hlom tak mai bula om mek ti a hriat to awang chuan police hnen a chuan shil ngal wata Austria police lam chuan US marshal te chu rang taka be ngalin an chekala bial nu bian kai chu man turin an shil ta a an soyang nge chun jaka te thian dun chu lo changin an man thei ta ani an cheka hi Miami jela khung lai lo ani a rampan hi Australia California thunei tu te chuan an chekan tarwi kar chung thu chu harel an du ve ve a amai ro chu Austria hian aram mi le sa te thil ti solanam reng chuan khoi hmuna pom ma se shem theina han dan hi ani sa rim shima an cheka hi Austrian mi ani tlat awangin Austria ram dan nge ya shem tura ti ani ta zok ani Austria ko pui mi tana cheka man ani tin hriat zat chuan makhan te khop mai in hnial na tam tak po chok chuk renga cheka po hian alar na mang tangkain jail chung tang chuan thei to pin media lam chu abia a trial po hi tlan ni le chan pe chung zat mai nei ani nge a court chung a chuan jury te ne thei nan chuan thei to pa chu ve a amai ro chu king tu lam chuan fin fiana an nei that em awang chuan juni somni pariat sang ha ko som ko pali kum khan an chekan tarwi kara chu me se pako lai me tha wangin themlo chan tir ani ta ani pe sedang pathum te rong chu che deu to wangin an fin fiana nei de chu nol sak han ni thung an cheka chu ovai ni na tan tam chunga lungin tang turin a chung thurel sak ani ta a hemi jan vekin a zel tan na grass kal law lungin chunga chuan in ok luminan charata a an cheka hen in oklum nan hian ake korle ama pe ko khrui ngai chu amang ni nan soi wala khati zong kha tun tum video kan ngai thak thei de chu an no ni le tareng mai next video khai mai nom tak nen kai mule don ya